Sinin chan na chuan hmeichhia pakhat meng chhung ko fanu meng yu chu ron langin tuipui kama chuan alo dinga phone a chuan a doctor chuan Mrs Meng I surgery nei tur hi alen thama wangin I chunga engpo lo thleng se I chhungte pakhat tal sha ti ran ngai ani ti in lo shila meng yu chuan chhungte ka nei lo ti in lo chang doctor chuan I profile a khan pasal I nei thu kha kalo hmu a ani tal kha sha tir chi ani lo em ni mit zai chu a risky ania a ti le a meng yu chuan a local theilo wang ti in a chang le a kumhni liam ta thil thleng ron langin meng yu le a pasal fuking shau chu an ron langa meng yu chuan kami zia wang hi ami inu pui tur min thlan ti in lo zot king shau chuan engi mi zia wangin mo engi soi zia ti in lo zot le ta meng yu chuan I chan chin kalo sha dana chuan in nei na soi rem chop ang hi ingai na lo an ti ya ti in a chang king shau chuan chu tianga ka boi vak lo katan chuan in nei na hi chu project pakhat ang chawani a ti meng yu chuan ani le engwangin nge min thlana ti in a zot king shau chuan min du na thinlung putu tur ka du lawa nangin ingai zawng hlui I lo thei hil thei lo boka ti in a chang le meng yu chuan ka ngai zawng hlui ka thei hil thei lo wang chuan mu min thlan ti in a ngai to a king shau chuan zona dang miss meng ile na yem ti in a lo zot meng yu chuan nei to lo a lo ti king shau chuan ani chuan dan kan zom tur thil pathum ka siama a ti a meng yu chuan han soila a lo ti king shau chuan pakhat na chuan kan pahnih hian he in nei na a hian kan rin om hle tur ani pahnih na chuan in nei ten an ti ang ti ve vek ani kan nu le pa te kanin hmu sak tur ani bok a ti chu meng yu chuan soi tur nei ang tak chuan a ron oma king shau chuan soi chhun zomin pathum na apoi mo ber ni bok engtika ma indu ton na apyang tur ani lo a ti a zo nei ne yem a ti zui meng yu chuan in nei te ti ang I ti a khan muddu na telem ti in a zota king shau chu angoi ta reng tun hun churun lang le in meng yu chuan a doctor bula chuan a pasal chu ramdanga omwanga local theidon lawani thu chu a shila ama a apal tlang mai tur thu chu a soi phone da nu chuan voi khat chau kanin hmu nuwa kumhni chung kanin hmu lo nga lania shat po kanin shato do na mi ti in a ngai to a sin chu in thlakin king shau le anaute chu man hmu takin damdo ina chuan an VIP hmu tur chuan an kala meng yu po chuan a surgery chu lo zo to in an hma a chuan mitom chungin tiang hol chuan a ron lang king shau chuan shat me lo tak chuan a lo en renga meng yu chuan a ke a chuan holin ngaidam chu adil zui tungi ani a hmu thei lo wang chuan a kal sun ve le mai boka king shau kal le mai tum chu anaw pakhat chuan meng yu ani thu chu a lo soya king shau chu hoile tin meng yu chu a zawng ngala meng yu chu tuipui kama bokhan kal le in ti thoven chu a lo tum king shau khan ron mu in a ron kal na ya meng yu chuan mi an local ti shema se a hmu thei lo miao wang chuan a hoile ta atyang lak chu atume king shau chu a lo din hnai em wang chuan nekin atlut ta chepa king shau chuan a lo van vat miss meng yu ati a meng yu chuan tungei ni ti in a zot king shau chuan a ming chu soyin meng yu chuan avon na chu a thla vata young master I lo let le to ani mo voina ami I lo le ta ti in a zot king shau chuan o khoi room a ngei ati meng yu chuan room number somni pariat na a ti in a changa atyang chula ka tum le king shau chuan lo pom ta zokin a room na lam chu apan puya room an wathleng chu dam lo dang te chu an lo zi nuai king shau chuan meng yu chu khuma chuan chotirin a assistant chu ward dang ba sai sak turin a shil ngala an bula lo om ve Peter le putar no pa te chu lo hoyin putar zok chuan meng yu pasali ni mo in pui hi ingai to tak zeta ni chuan nga tinge
ama teya in zai ma chon tira na ai chuan nupa te hi an poimo dai zawk ti in anupui chu hmangaih mel tak chuan a en mengyu chuan lawin thlashung hle in yang master ti in adap ruaya kapu kha aril ru thatwang mai ni kha o alo ti king shao chuan engtin momin kau kha ti in alo zot mengyu chuan engtia kau tur che in nge min du ti in angai twa neu newa king shao assistant kharon kal le in mengi omna tur an pe to tho chu aron shila king shao chuan I ward omna tur ka thak ti ra wheelchair I du nge kapom phele don che ti in a zot mengyu chuan ke pon ka kal thei renga sin ti angai twa chung chuan king shao chuan pom le in ama chau a omna tur war ta chuan a shwaya khuma chuan chutirin a chwa san doctor chu mengyu thatlo chu azota doctor chuan nalian thamani lo thu le ni thum nuwa chuan amit tuam na po an phel mai thai tur tho chu asoya king shao chuan ani le boipui tu emo en kol tu an om me lo emni ti in a zot doctor chuan omlo ama chawin alo kala chhungte anei lo thu asoya lom ti in alo chang king shao chuan mengyu chu enin a khongai ta hle a anuwa chuan mengyu phone chu ron ri in anu ni om tak chuan a ron call mengyu chuan adu du chu metin ala theive mai boku ami ti ron zotin mengyu chu ama chawa ala oma nga in aron haw nga la nupa inni to a fanei sakwat te kha tumro mengchhung ko tan I malak theidan om chhun ani chu aron ti mengyu chuan du tak ka thau chuak pe lowania tui kha min lo lak lok mai ro ati der kwal ta ringota anu chuan ngati nge fuking shau nen in om ti soilawa ani chuan inu hian kati boy to ri lawang che u ti in phone chu ada a mengyu chu a tho deuh huai king shau chuan a chong khalo she phavekin tui chu a hmai bula chuan a ronda mengyu chu alo phuna sa hle a king shau chuan kha tui in du ni lom ni alo ti mengyu chu zakru tak chung chuan I lo sheve ka mo ti in angai to a engma soilo chuan anem son king shao chuan kha in ro I tui hal kha alo ti le mengyu po chuan a in sakta topa a zakru le Mr. Fu ha chu lok ka du a ti in tui chu a peleta king shao chuan Mr. Fu mo poilo hei chu pomri mayang ti in angai to ole ha chol ro ti in asira chuan a thu a mengyu po chu amu hil tari anu loka chuan ron harle in king shao chu akal to emo chu ati a tui in tam chu a boy thlak le mai ba chu ma ka kal nge yanga yani hi tia ngai to in akal na tur da phe chung chuan a thawa king shao chu a chut na nga ya khan alo la chu renga a moite chu wa khoyin king shao chuan apon ka kal thei mayang ati tlata king shao chu ron thawin kanin nei na hi konchek mai mani se I pasal kanya en kol cha chu ka ti tura lom ati a assistant kharon lutin nurse run thlen to thu le meeting an nei thu chu aron shila mengyu chuan chu kal to ro nurse chu ka in shwai tir mayang alo ti king shao po chuan rem ti ve mayin pona chuan an chhuaka a assistant chuan Miss Meng hi ni thum nuwa a chhuak do don sia I hun man dan klo siam rem du angem ti in zot king shao chuan mengyu chuwa mel pa in a in en ko zuina tur kha fel takin lo ti sakla I lo boy pui don nya chuan Europe atanga ka thil hun kha I lo pe bok don nya ati a sin chu in thlakin mengyu po chu amit tuam na doctor chuan lo phel sak me ka doctor chuan voile khata engmu tir ngal top lo tur ati in sunglass mangri tur chuan ati mengyu chuan ole ti changin sunglass chu awa ta ngala king shao assistant kharon lutin Miss Meng Mr. Fu aboy dewa wangin keima min ron tira chuan hei hi Mr. Fu in alo hon che anya ti in king shao thil lai sak chu aron pe a mengyu chuan la in bracelet alo ni nui de varvarin lom tho shil sak tur chuan ati a thil pe ka pe ve do ne monile tia ngai to in assistant an engte renge Mr. Fu hi heta om don ti in zot
assistant an chuan thlachan ve la niang ti in alo chang menu chuan a thale mai tia ngai to in a khile deuh varvara anua chuan menu le a thanu chu in mu in thil chu an ei du na a thanu chuan inu le pa te hi kadem ngot mai an ngai sak lo lutuk che hi nangma in zai lian thamte an pal tlang tir chi ania thon thuwa chuan an fatak te an chan a tha zawk ani nga ya nangma chuan adang hlak falak zawk chan so a tha zawk ania ati menu chuan ka in zai tur thu ka shil lo shimshima thon thu ang lo takin a chan tha zawk ka ni lo ani hi ti in a chang a thanu chuan ma se ani ai khan a thlang zawk che a Mr. Fu hian ati le menu chuan in ne na tak tak ani lo alom ti in lo ngai twa an chhakloka chuan king shau khalo om ve rengin alo en renga a thanu la chuan ani kha ile the ngil lo mi ati in chirle si in awa han chu lo tak chu ati le menu chuan engtin ma chuan a chang lawa king shau ron hoi thla chu han mu ma se a mu chiang theilo chuan ama ani ti chu a shelawa a thanu chu ding thutin mi pa pakhat ron kal chu Mr. Zawng tia lo awin an bula chuve tur chuan a som menu chu ani hi pet hospitala kan senior ka soi kha ania kawa in chei thalo ka nge ti in zoi te chuan a shila menu chu noi varvarin kal tur chuan a ti Mr. Zawng chuan khang thil kha I leive ka mi ti in menu chu a zota menu chuan o ka pasal ta tura ka le ania a do zong ka shalo wangin ka le nem dewani hi ti in lo hin chu alo rim hle a in se ru na sa hle a akal son ta dai Mr. Zawng chuan I pasal chuan a do nge yang I le ni phot chuan alo ti menu chu anui deuh varvara anua chuan thil te chu ei zawin ho chu an tum Mr. Zawng chu motor ne na ron kalin menu chanu chuan menu local ro lo chuang ve ro ati a menu chuan angai lo ka kal thelom kal ro u alo ti Mr. Zawng chuan local ro ka thla kwal thei reng chewalom khwa chabok si lawa ke kal chi ini lo a ron ti menu chu angoi renga king shau chuan ka ron khal phein a ron lang ve thut menu chuan makti tak chuan alo en king shau chuan Mr. Zawng chu a thik deuh ni om tak chuan en rum hle a menu chu king shau kya nga zok chuan chuangin king shau chu a chong ei lawa menu chuan nuam lo ti in a mela chanchin thara chuan vortlak wanga menu omna kong chu a him lo thu te chu an ron soya menu chuan ka omna lai kha ani sia engtin nge niang o alo ti assistant an hne na I omna tur thar zawng turin kalauti to a I na thona changa hlalo te anyang mani omna tan po him turani ati a menu chungoi rengin a thil pek chu a ena king shau chu en le chen menu in ko chu thlengin king shau chuan ka thlalu tang che ti in kara chang chuan ani hliap nen chuan a chuak ma sa a menu chu ron chuakin ni hliap chuan alo zot ngal ko te chu a hak tira menu chu lom hle in king shau chu alo en wangwang king shau chuan tlan pheyang le ti in ni hliap chu an van du na an tlan pheye menu chuan alo en le chin vortlak lo na china chuan dingin menu chuan lom thu chu a shila hei I thil tur ti in a lei sak chu a pe king shau chuan makti tak chuan kata tur mu hei hi alo ti menu chuan o I thil min pek wanga lom thu soina ani hi ti in lo chang king shau chuan midang ta turi mo ati wang khan alo thin rim man kha ania kalome chu ati ve a menu chuan in chunga lo lut ve phot la ati king shau chuan makti mel tak chuan alo ena menu chuan kati omja chu vur hi alatlana sabok sia in chunga lo omri la a re huna ikal zo ka nga ati king shau chuan apoi hleinem ti in chunga chuan anin zui luta an lu a ha chhiawriya chuan king shau chuan ranglu tukin a thuk ruk ngal menu chuan I du zawng ka shebok si lawa limon tui ka lo lak top che ti in thlit ngala king shau chuan poi lo ti in a lo lak sak menu la chuan
a in thla shun chu hlawin a thlita char king shao chuan in thei tor thlawt lawin a du tok thu chu a soya mengyu chu a nui top mengyu ui chu ron kalin mengyu chuan dwa tak chuan alo poma Mr. Fu hei hi ka ui mi ani hi ti in a hmel sha tir king shao chuan nga ti nge ka thil pek chi kha ibun lawa I du zawng ani na nge I du lo chuan adang po ka leile thei thau che ania alo ti mengyu chuan chu tiang lampo ani lo ni tin bunatan chuan ataw deuh ma a ti in lo chang kanek tai le sak che kha ka du rong ka la topa I du rong ka she si lawa a ti ve king shao chuan apoi lo ka du ve ka lom alo ti a mengyu chuan in thla shung tak chuan zoi deuhin nakina huni nei chuan kan du zawng te in sha chian nan hun kanin siamanga alo ti sap king shao chuan lo en rengin ni ani chuan naktuk zan na huni nei chuan zanja kan ei dun don nia ati mengyu chuan noi sang chungin ole ti in lo changa king shao chuan atlai deuh to sia ka kal to phot mayang ti in a kal sana mengyu chuan Mr. Fu I kot ti a kaulet po chuan a she to law mengyu chuan awa han kal chak em ti in lo ngai to a king shao chu po na dingin a kora ui mul kai chu ala thla a en deuh wangwanga a in lam chu apana mengyu mutur chuan king shao ko chu a kor khai na a chuan da ve in chumi en chung chuan anui deuh varvara ato zana chuan king shao le mengyu te chu zanja kil tur chuan restaurant a chuan an kala king shao chuan ama chanchin ziana vel chu mengyu pe in nakina imi dam deuh hunai lo chher don nia ati mengyu chuan makti deuh ma se ole ti in lo chang ve mai boka wages chuan menu ron pe in king shao chuan mengyu chu a ei du zawng chu a zot mengyu chuan thil thak le luilam sa a ei lo thu chuan alo changa king shao chuan ke pon thak chu ke ei lo lom ti in angai khamin lo pe mai ro ati anek tai chu asyam tha a mengyu chuan ka pek khau ti yesen chuan lo soi chhun zom vele in ama en kol tu te hian omdan moi an zir tir vak lawa alo ti le shama king shao chuan awain in lai chu dokana da chorin mengyu hian thaka ei thei hleinem nangni hi achhung te in ni lom ni engtin nge chu tiang chu in sha lo thei zok ti in mengyu thlawang chu a hawa mengyu chuan lom mel tak chuan lo melin a thil ti sak to te chu angai to chhuaka ka thlawanga hawania ti in angai to a hnuwa chuan menghwan le I sen te chu veranda a chuan omin menghwan chuan nu khatia min ti kher kha angai lo sin mengyu hi ka thik ngot mai kanu le pa te fatak ani mai ba ka mi house tak pasala anei boka ani hi omlo se chu unau pa fu hi ka pasal tur sin te chu ati a I sen chuan lunga su nang te chu kan hmangaih lutuk che alom ti in lo hnem an sira chuan mengyu chu lo om rengin ei lo mel tak chuan kalson le ngal chu atuma I sen chuan mu in lo ding te nang hi engwanga omdan moi shelo em ngei ni a nangma la tu te nu pa khan engien zir tir che naute hi paiwa tum ro ti chuan kan chung ko tan mason na lian takani ang ati a mengyu chuan ni ke chu ka man tlak tak tak hleinem ma se mani una nu te pasal chu kala be sei ngai miah lo ti in menghwan chu a ena menghwan chong ma chuan yesen chuan nang hi tingai chong kam hi amoi lo em ma ati le mengyu chuan chutiang soina hun ka nei lo ka pasalin min ngak reng ti in a kal son ta da ya yesen te chuan ngei mel tak chuan an en zui zan lama chuan king shao chu Mr. Meng ne na zu an in nem dewa wang chuan a rui le a mengyu nen chuan ko in anin lam chu an pan king shao chuan ka do ai ka in tam lu to ka mi she thiam do nia o ati mengyu chuan I thiam lo ni hleinem ti ya an din lai tak chuan halpua churun halin moi ti tak chuan mengyu chuan en king shao chuan kabula lo cheng to mai ro ti in a soma mengyu chu angoi reng sin chu in thakin mengyu chu king shao ina chuan om to in mi khwal ruma mi nen chuan an oma
a chan nu bok kha ko li ni king shao nen an chen dun to tur thu te chu avashil a chan nu chuan alo lom pui em a in lianem ti te chu azot chiam a hma a thil thlen dan khalo lang le in king shao chuan chen dun ka du chan chu kapi in tun hun ron lang le in a chanu chuan ani chuan zan ina in mudun do nem ti in zot mengyu chuan a teulo ti a changi ni king shao chuan kalo lu do na nia chu a ron ti a chanu phur lu tuk chu alo au chiama mengyu chuan lo lu tro ti in zam ru hle a king shao chu abula chu thlenga chuan chu in biang miang a ti a mengyu la chuan lai deuh tlat to in engmo o soila chu alo ti ba nuai king shao chuan kar le lama hian ka let le do na ma se ko omrei to lawang kapi in heta na thoka hun mang dun turin min du si a chu wang chuan heta chang ka na chu ka thok to sok do na ni ti in a shil mengyu chu alo bu ngau ngawa a chalom chu alo ti king shao chuan kanin rem na kha kan the ngil tur ani lo nupa ang taka omin kan chung te kanin za ton sak tur ani boka ati a mengyu chu angai to na chu thunun thei to lovin nupa pa ngai ang iti chu ani le kan mudun do na mi ti in zo ta hlol ama azo hun lai kharon langin king shao chuan nupa nun na that chuan anin nei rei chin thu chu alo shela atel ngei chu anga yang imamo ani chuan ka thopui thei reng che ti in lo chang hi alo ni tun hun ron lang le in king shao chuan heta idu chuan imuri theyang nge mudun chu idu ami ti in zot le a mengyu lai to bok chuan ai heta mi nen han kan mu ang a poilo ti ro ti in a chang king shao chuan a shanga imutur chu iwalom ve ti in angai to le reu si a ani chuan keipo kawamuange tikhan lo chol hadam ro ti in a chuaka mengyu chuan zakur tak chung chuan en top king shao pon a chuak cha chu katan nupui chatak ani don hi mindu lawa keipon ka du big bok lawa ti in a ngai to amut na lam tur chu apan ve nga la atuk lam chu ni in king shao chuan in lama na chu a thok pa a mengyu ero na kal lawin mi nen chuan ni lengin anin fiam thung zan chu ni in mengyu thil e nui te chu king shao chuan nuin alo en le deuh wang thina anuwa chuan mengyu chuan ni hoi par chu lein anom puinu hne na chuan tarmoi turin ati a chunu chuan yang master leya mukatia nangma leimo lo ni ati mengyu chuan ahma thil thlendan ngai to chhuakin pona king shao chuan lo ngakin mengyu chu ni hoi par nen chuan lo chhuaka apang par ngai nat ber ani thu te chu a shile king shao chuan in lama chuan a tha a pangpar kha a motora a thei ngil thu chu arun shil mengyu chuan ita turani kha ti in pangpar chu alo lei sakalo ni tun hun ron lang le in chunu chuan arun hon khan podum nen hian a in me lo atia avara lei pha alom ti in a shila mengyu chu a khideu varvar king shao in siam zo chu chhuakin mid autumn festival ani wang chuan king shao pi le pu te muturin an kala fu chung ko in chu thlengin king shao pu mr fu chuan chess chu alo khel pui an sirlo ka chuan mengyu le king shao pi mrs fu te chu chu in an lo ti ve thunga mrs fu chuan in cheng dun to mo ati she om che em ti in king shao chu a hau ngal top hele chen in nei to a ama a chen ti reng alo ti king shao chu run hoin engtin ma chuan a chang lawe mr fu la chuan phakar lo chho in a chak ta hlawa mengyu chuan kapi chutin shom ka tilawanya chuan he eitur kalo ken chi a ti in chang chu pe ka tuma meiche pakhat run lutin ani hi king shao ka zen kyo fei ani kapi ti in mrs fu bula chuan aron chu a khatyang khoi la yami nge ti po shat lo eisu kata hi eizok ro chu aron ti mrs fu in hawa tum lai tak chuan king shao chuan chang chu aron la a keiman ke ei du alom ti in ron ei a omda na moilo tho chu soin a hau boka mengyu chuan a thlawang a haule wang chuan alo lom hle a kyo fei chuan lung oilo mel tak chuan alo en thunga
a hnungah chuan king shao chuan bathroom a kut chu alo sila mengyu ron lutin atana adin lewang chuan lom thu a ron shila king shao chuan nupa kan nia khang te chu ka ti tura lom thu soi khir angai lo ti in kalatum chu mengyu oma chuan anek pala mengyu chuan minek na alom chu alo ti ngal king shao in thiam lo ti ngei na sha si lo chuan asana chu phelin hei wanga ni kha I du danin I ti theyang chu ati ta ringota mengyu chuan alian lu to ka lom heng te chu katan engtin vak nge ti se min ti ati king shao chuan alo en ringota mengyu chuan ba deuh noi chuan alian ka ti chu sana hi ati I khatyang lai kha ka so lo ti in a kap chu amela I she swal ni kha chu ati ta ringot king shao chuan engmo ka she swal chu alo ti mengyu chuan alian ka ti chu isana hi anya meichhia tan chuan heng chu abun theilo ti ka soina anya nilo lama ingai ka hlawa ati le king shao chuan ka she thiam renga lom nangma khan ingai dik lo zo ka ni kha chu alo ti ve mengyu chu chong boi noi to in chu tiang lampo ani lo ti in zak tak chung chuan akal ta da ya king shao chuan a noi vur zana chuan king shao chung te dang ron kal khomin anin kom hlim hloma mengyu po chuan midang te chu lo be ve in a phone ron ri ka wang chuan pon lama chuan a chhuaka ama lo en kol tu le la tu anu le pa te an lo ni mengyu chuan la in anu chuan khoimo ka fanu chu ka lo be te ang ti in a pasal phone chu a chho sak na la mengyu chu ka fanu ka chang ron thon che kha I lo mu em ti in a ron zo ta mengyu chuan o mu e atui khop mai ti in a lo chang tuna chuan ka pasal bula ka cheng ve to a nakina kan nom na mun ka shil don che u ania ati anu chuan I pasal a lo let to amo ti in a chap kadam lo wang khani lo se chu ka kaltir hau lawang che chu ati a pasal chuan ngatinge khatyang te I soi ni keini te zawng in engma kan te sak thei hleinem anun anuam jok do na sin alo ti anu chuan nun nuam a tunu le pa te in nge an la mu ngai me lo pasal nei tir nga ya a pasal la in ani ne changram danga omsan boka ti in a chapa mengyu mi tui po chu alo luang zoi zoi anu chuan I pasal chuan a do che em inu le pa te tak po chu I chunga an cha em ti in a zot le a mengyu chuan nu ka hlim lu to ka lom ka pasal pon min dwat lu tuk ati lai chuan king shao chu ron chhuak ve in mengyu chuan mi tui tla chung chuan alo en renga king shao chuan a mi tui chu a shuk sak mengyu chuan kanu le pa te hi I in hmel sha tir theya ngem ti in na zota king shao po chuan chi bai chu abuka a ming so yin mengyu pasal ani thu chuan a in hmel sha tir mengyu chu lom ve hle in alo khi ver vera king shao chuan a mi tui tla chu a shuk sak le mengyu chuan Mr. Fu kalom lu tu kanya ati king shao chuan mengyu nupa kanya khang chu atel ve kalom thil haute te alom thu min shilangai lawanya chuan nakina thil min ti sak turin ka du ve che a ati mengyu chuan eng thil mu ti in lo zot wat king shao chuan kapi in room khata mu turin min du a zan ni chung chu itwar thei mai ngem ti in a zot mengyu chuan thil ni lo ngai to le to in a lai le ringot a tor thei mai tur thu chuan a changa anua chuan room a chuan lutin api chuan naute nei wat tura adu thu chu khuma chuan lo ziak an pahni chuan nuam ti lo deuh chuan anin mel ruk ringota mu in mengyu la chuan puan chu alama apot char king shao chuan puan chu chang thave lowin mengyu heta lo om nai ro ati mengyu chuan o ti in tol nai shuta king shao va sik le tak si wang chuan rang lu tukin a hlat le wat king shao chuan imu thei lo mi ti in a zot mengyu chu alo bu ngata king shao chuan ani chuan ti ang myang ti in a thu mengyu po chu ron thu ve ngalin engchung change kan soi don ati king shao chuan ipa in thodun adu na kha kapom sakang kalo ti dewa engge ngai dan ti in a zot mengyu chuan itana hlok na tur om lo chuan I thopui kherangai hleinem chu mai ba ka an thil re chu engma update lawania ti in a changa
king shao chuan ani le president ni ta la engtin nge hmailak sakang ti in a zawt meng yu chuan min interview atumani mo tia lo ngai to in atum dan te chu asoya anua chuan chutiang chuan ti ta ila a tha angem kapa sim ti in a zawt king shao chuan akor tlat chu hak thattirin anin enterenga ipas lawani sum en kol dan turi soikha kha ai khan him deuh se azia ang ti in zona dang zo le chu atuma mengyu chu lo ha min ni danga min zo thei to angem mut ka du to a ati king shao chuan ole tia lo changin mengyu chu ammu ngal king shao mut ve lo chu en zeu zewa king shao po chu mu ve ngalin mengyu chu ngai ngam tak chuan namu hil zui ta bok atuk lama chuan tho chu hain mengyu chuan mrs fu bula chuan ngai dam chu alo di la king shao po chu mut kham lo ti sha tak chuan run thu chuak ve in mrs fu chuan I thiam lo ni hleinem hei ani thiam lo hi alom in sum theina nei lo lutuk ti in anui put puta mengyu le king shao chu ti ngai na sha lo mel tak chuan anin en ahma zana an mut lai chuan king shao chuan ngai to chuakin mengyu chuan mi emoti ina kwa beta abianga te chuan lo chuk cham hi alo ni Mr. Fu ve thung chuan king shao hi damdoi thatak an le sak angai ani zan khat na mai maya po tyang hian a chawanya ti in alo shela Mrs. Fu chuan king shao chuan she swal om po an nia lom nu pa kan nia kan ti ngei an ring chu a om lutuk ti in lo chang mengyu chu angoi renga hetia angzonga mamo na inei ni chuan ka thopui thei ring chu alom chu alo ti ve king shao chuan ani chuan zan ina tiang alo ti mengyu chuan mo ti in mak chu alo ti lutuk zan chu lo ni in mengyu chuan a thanu chu bia in thil thlen dan te chu alo shil ve a thanu chuan abu ang thlapa kal I du lo thu soila adu dan takin chero se chu alo ti mengyu chuan laptop a chuan a che dan tur te chu alo en vel king shao run lu thu tin rang lu tuk chuan a khup nga la a zam ruk em wang chuan alo ding king shao chuan tinge nom lo na ineyem ni ti in zot mengyu chuan nei lowe I abu ang khera chet angai lawanya I du dan danin I che theyang chu alo ti king shao chuan chutiang zok chuan mo I du a hmeichhia hian chet nat lo in du thina mokatia mase ka hre me ti in mengyu chu akonga wanin khuma chuan a thutira fopin zan hun chu an hmangdun zui tabok ato zinga chuan mengyu chu engma Halloween pon sinin khuma chuan a thu a zana thil thlen dan le anin fo lai te chu ngai to chuakin a lai hle a king shao chu ron lu tin I om te nuam lowem ka thiam lo viau hem ka voi khatna nia nakina chuan kha ai khan a zia to ang a ron ti mengyu la chuan a nu lokka a mu thil tu chu lo soin I ti chhun zo mi a lo ti oi nga ting he chung te ka soi tia ngai to in chu lo chu a ti le lutuk king shao chuan a ngai na chu a sha lo me hle a London na meeting ka nei do na wangin chnu hian ka kal do na ka lo let le wa ta nga ti in a shil mengyu chuan ole tuang dewin ikal do nia ti in king shao chu a lo buk ngawa a hnuwa chuan mengyu chu in hnuaya chukin Mrs. Fu chuan a fela ti thu le melcha a ti thu te chu a lo shil molmola mengyu chuan lom thu chu soin Mrs. Fu chuan king shao kha a flight nak man lawange alo wa chu khar ve alo ti mengyu chuan ka han kawange ti in a chho ngal kong khar chu kikin a chan mai lo wang chuan lu tin king shao chu khuma chuan nuam lo ti sha tak chuan lo mu a mengyu chuan a chal chu wa de sakine I khwa sikani hi damdo ina kalang ati king shao chuan lo du lo mengyu chuan chiwi hlawa mi ha ati chuan chiw hlau ni chu du lowin damdo in lam chu an pana damdo ina chuan king shao chu damdoi lo khai sakin mengyu chuan nai taka en jong chuan a khai ngai za te chu asoya king shao naw ten ron kolin meeting chu engta tingi adu chu an ron zot king shao chuan son hlamai tur ti in phone chu ada le ngala
meng yu chuan I chaw lutuk lo nan du le mu hi lok la alo ti king shao chuan ole ka chaw lutuk ti in a mi ta chin ral chuan amu hil deuh ngal tamaya meng yu chuan andam doi khai chu akal thalawang ti hlawin a kut chu avon kan sak dewa king shao mu thlutur chu abianga chuan alo dom sak vata chutiang chuan adam doi khai chung zawng chu adum a hnuwa chuan king shao churun harin meng yu chuan ilo ngai to palange ti in ain siam changal vata king shao la chuan engmo ka ngai swala min du emo ka ti hlawami keipon ka du chi emote ni zan khan ti in an om dan chu soin afiama meng yu chu zak dewin chutiang lampu ni law azo to don sia nurse kawa awange ti in a thau ta daya king shao chu akhi vur an bula omte chuan I nupui khan a hmangaih khop mai che I ngutlai zawng khan kut khampo soilawin I bianga dom sak char che ina oma in nei hlimin ni nge yanga in du om hle mai ti in an nui nurse churun kalin shao chu arun phoi saka meng yu po chu arun let ve ngal an sira hmeichhia naupang chu enine ente so naute du om zia so ati king shao chuan pasal kanina angin lom thu te po ka shil ve ngai lom tia ngai to in akutha chuan wana nakina fa du om tak chu kan la nei ve do nia chu ati tamai meng yu chuan makti tak chuan lo en sin chu in thlakin in lama chuan an ho to a meng yu chuan motor khaldan te chu alo zir ala thiam lo em bang chuan a tho deuh hala king shao chu abula run chu in lungai lutuk ma ta che ila thiam mai do na lom chu a run ti meng yu chuan ni le Mr. Fu izir tirin I thiam lo ve via wem ti in lo zota king shao chuan amang em ani lo tho chuan lo chang meng yu chu a thole huaya king shao chuan lungai ma ta che chol kala nei chung hian keiman ka zirtir don chenya chu ati meng yu chuan itan hun khoral na mai ani lo mo kala thiam lo ro pui sia ati king shao chuan I pasal kanya ka ti turalom hun khoral na ani lo ti in lo changa ani lo pon driver ka roi sak thei ring chi alom ati le meng yu chuan ai ka du lo kar chu ka nei alom chu mai ba ka nan ran ve mai thok ka ni sia chu ti anga kar man to taka in thla a in shwai le chu ka du lo kanun dan simple takha nun chun zom reng ka du ati a king shao po chu alo bu ngut mi chu lo kalin meng yu chuan alo pom thwaya anu hi ilo nga yem ti in chuk king shao chuan lo en rengin nang anui ni chuan ke enge ka ni ve ti in lo zota meng yu la chuan apai ni mai hlom ti in lo chang athil soi chu zakle deuh si in an pat ni chuan anin en da renga meng yu phone churun ri thu tin meiche pakhat chuan akar phalo na ada wanga thu nei tu te ne na ngai ven tur chuan ron ti in ada le ngala king shao chuan enge a ti in lo zot meng yu chuan ka kar kha dana tur ka nei lo wangin min man sakani chu ati king shao chuan a plate number te zotin thu nei tu te chu abyak sak ngala akaran lo man sak na hmuna chuan vakalin a thok te ho chuan ngai dam chu an lo dil ngala meng yu la chuan ti vak ngai na chu a shelaw pakhat chuan min ngai dam sham ro u hei hi Mrs. Fu kar ani ti kan shelaw ani ati king shao chuan khongai kar chu ti in a zot meng yu chuan scooter pink chu kokin so ati king shao chuan mo so mo ti in mak chu ati boxi a nuya za boxi chu a in sum meng yu chuan o so a pink so ti in a nuya a thok te la chuan an style mak tak mai chu ti in rin tla kan ni zia chu soin meng yu nui chu za in anui ta char a in thla shun ve deuh wang chuan in sumin mi she thiam ro u chu ati a thok te ho la chuan an ti chhun zom zel king shao po chu in sum thei talawin an pahnih chuan an nuya zana chuan meng yu chuan a thianu chu chan chin shil ve le in a thianu chu alo phur le veu to mase ani ang mithil ti thei lutuk chu ishon ring theyang mo ti in a zota meng yu chuan
ka she lo le ma se ka nin nei tiam na a khan thil poi mo tak mai bo pel thiang miah lo oma chu indu ton na engtika ma kan nei tur ani lo ti ania ati a chhanu chuan ani chuan in nei na tel zawng chu tivek ula in sha thiam tum bok ula abik takin mudun khat chu aron ti mengyu chuan chu tiang ron soi su ka da don ti in ada ta dai king shao chu va bia in king shao chu ruma chuan ron lu atuma mengyu chuan alo kal le dai si message thonin atuka in check up tir ngei tur chuan ati a king shao po chuan engma soi boy lo chuan ama room lam chu apan atuk lama chuan mengyu pon na chan vele to in a thopui pa pakhat chuan mengyu nai lo thok le thei to ani mo alom nan thil e kho mang o ti in arun soma mengyu chuan ka man lawang ka pasalin motor khalmin zir tir do na alauti abula mei chu chuan pasali nei mo ma se zungbun ibabun si lo ve alauti mengyu chuan akut chu enin engtin ma chuan a chang lawa an manager ron kalin meeting nei angai thu chu aron shil hloma meeting an nei zo chuan mengyu chuan zungbun bun lo chu ngai to lo thei lowin king shao chu va bia in abyak du thu chu avashila a in check up empty te chu azot king shao chuan kanin bedonia ti in akut an lo khoi sakna te chu aron muve a zana chuan mengyu chuan mengchhung ko ina kalin ama la tu anu enkol nana an poisa man to na hau chu an lo mu a mengyu chuan he hi engi omsia ati Joyi sen chuan nangma la tu inu enkol nana kan sum sen to za ta ni kha alo ti de muk Mr Meng chuan mengyu king shao ne na kan tho ho theinan min lo soi pui ta che ati mengyu chuan engtiang waka ti turin nge min du a ati Joyi sen chuan khanu wang khan kan sum kan mang na sa to a heng te chu iti ve tura lom kan tan kan chung ko yang master fu chu ibe ve ngei tura ni chu alo ti le a mengyu chuan eng po soila kan company te chu arei to a atana hlok na engma a om don lo chu ati ve tlata Zoe sen chu dingin thinrim tak chuan helai hi inani hi keini hi inu le patak kan ni a keima hian ka hring chuak che asin chung le po chu minti sak theilawa mu ti in a hau Mr Meng chuan in beng dai tura ron ti in a chutira mengyu inu hi sha thiam ro ibo khan kan mang ang ema kan zung wak pok che a kan mule che hi kan lom lutuk tuna chuan kan tan iti ve ngai lom company po hi ita tur vekania ita na ti anga in ngai la hei han en da che kan hmangaih sia che hi ti in ate tlat thla ka or ring chin thu so in a chi chu a mu a mengyu chu dingin kanu ta na poisa in man za chu min lo shil ula ka pilet vek don cheunia ti in chi chu a mel zeu ringota a chwa san lakal mai lawin kong kharbula chuan adinga Zoe sen chuan kan fanu tak ni ve si changkai lo lutuk mai hwan ang tala fel hi ni ve turania ati company pek te kha isoi ve ringota ani ai chuan hwan in aphu dai zok ati a Mr Meng chuan kan fanu tak chu mengyu hi alom chu alo ti a Zoe sen chuan tuna ngai to mel takhan omkwa lo mai ro a omna kan sha to nu po a chen pui na thon lo kan ti pon I pom em kha a ti le Mr Meng chuan chan ngai na she to lawin a thu ta top ringota mengyu chuan an thu soi zong chu alo sha de vek pang chuan a ril ru chu ana hle a ami tui chu tla in nui lui chung chuan a kal son na anuwa chuan king shao nen chuan motor khal in zir tirin an zo nu chuan mengyu chuan lom thu chu a shila a thok deuh hal wang chuan king shao chuan enin eng thil nge modik lo le ti in angai to a mengyu la chu a thole hal chin king shao chuan starlight chu onin mengyu sit nung so han ente ati mengyu po chu mitui parul kwang chung chuan anuya king shao chuan he kar hi ingaina em ti in zota mengyu chuan amoi khop mai starlight khi aron chom si ami ti in zot let king shao chuan ai
mani deuh lawkhan ka da a tia changin mengyu chu alo thole hal thina a kota wan chung chuan mengyu engpo ma chon lai I thei em ang chu ati mengyu po chu mitui parol kwang chung chuan Mr. Fu kalome chu ati sin chu in thakin atuk lama chuan king shao chu damdoi ina chuan jip chuan an lo khai le a ama ajip da sun tum chuan ana zel wangin alo boi lutuk mengyu chu ron lang thutin a ron ken saka king shao chuan makti boxi lom boxi chuan nai thoka mukatia chu alo ti mengyu chuan chol zwai ka dila nangin motor khal min zir tira ke hin ti hian ka pui thung don che ani hi local ro ba chu ma ka shwayang che ati king shao chuan chu tiang ngai lo ke ma in ka ti thelom ati ve tlat mengyu chuan nupa kan ni hi in pui ton tur kan ni lom khatia I breng kha a thalo ania ti in king shao po chuan alo pom ve le mai boka baju ma chuan anin zui phei jipan khai zo nu chuan king shao chu po na dingin assistant an chu alo nga ka assistant an la chuan traffic wanga hun ala dul don nia alo ti king shao la chuan khata khan pahnia chuan theiamu ti in oi lo mel tak chuan lo en mengyu chuan theite rek mai local road ti in king shao po chuan ring lo tak chung chuan akal vele moya helmet te chu khum tirin anin phur ho a scooter te tem phang chuan king shao chuan a ke chu a khai char chara konga te chuan a sole do chin a nuwa chuan in chu thlengin mengyu chuan mi chu alom chhun zom ngala king shao ve thung chu sil ur chung chuan run lutin mawngchang chuan chu thlenga chuan a thu mengyu chuan ngatingi nai nei ami ti in lo zota king shao chuan a in thla shuna hlo wang chuan engtin ma om lo thu chuan a chang a phone chu run ri in a thian te an lo ni mengyu mu ve to an chak thu le a zin le ma a in mu khom chu an rota mengyu shwai ngai tur chuan an ron ti bok king shao chuan ole kalau tum don nia tia changin phone chu a da a mengyu chu naktu ka huni ne angem ti in zot ngal mengyu chuan a manarin thu chuan lo changa atuni chu a signal zewa an lai ve em ringot king shao chuan phone call chu man sanin card chu an lo khela mengyu chu rin ai alo thiam zek nuan le jingjau te chuan an lo choi cheu to a anuwa chuan mengyu chu a chak ta nge jingjau le duan li te chuan I chak ani kha unau nu an lo ti mengyu chu anui deuh var king shao po chu ron let le to in duan li te chuan unau nu hi athiam tak zet ani min e code veka lom an lo ti mengyu chuan king shao chu signalin kun nai tur chuan alo ti wata prochte atelania peklet le mai achi lo mo ati king shao chuan chu tiang ngai leinem an ni tan zawng khang te chu in ti theina mai mai ani nakina lom thu soinan thil kalo pedonia tuna tan chuan run kalin an om dan chu a ei lo mel hle a mengyu pona awa chhuak chu lo ngakin nang hi mengyu ini em ti in lo zot mengyu chuan o ni e tungei ni a ti in zot le ta chunu chuan king shao nupui hwa hlui kanya nei po kanin nei che pasin a fel wang le mia ke wang suan I lo tu tak ve lange o atan engma ini lawanya ati mengyu chuan soitur po ka shelo alo ti a chunu chuan I lo hmangaih tak ve lami ti nui chung chuan zot let mengyu chu angoi ta ringa zana chuan mengyu le king shao te chu holowin hotel a chuan an riak zan hun chu an hmang duna zanlaya chuan mengyu chu ron harin king shao nupui hwal hlui a chan dan te chu alo lang le a engtika ma ka hmangai ka rem ti ngai lawang ti in alo chang hi alo ni lelam chu hoin a muthil chun zoma atuka chuan mengyu mulai chu king shao phone mangri chuan ti harin assistant an chu meeting poimo anei don wanga London lama akal thwaya ngai thole ticket lo book thai tur chuan ati a mengyu chu za mel tak chuan a run thawe king shao chuan lo en ringa a zan lama an che dan wang chuan mengyu ke chu na in atlu chep king shao chuan a run wan wata I tha empty in a zot mengyu chuan englaw ni zan wang kha ania ti in thla shun mel tak chuan zandanga chuan
i ti rei lo deuh thei to angem ti in a zawt king shao chuan menu ka chan zawk chawa sin kha chu tian ti tiang kha ti anga chuan mi hre thiam la du dan bi ke mo nom ti dan i nei chuan kan ti vek thunga nga a ti menu chuan ai chu tiang ka nei lo ti in a nui king shao chuan ani le i ke chu an avia wem damdo ina kan kal do na mi ti in a zawt le menu chuan ai chu tiang ngai lo a re le mo yang ti in zak deuh tak chuan a lo changa in lama chuan ho in king shao chu zintur chuan alo in siam fel vek to a mi ron kal chu pomin inu han awang o ti in chung lama chuan an chawa menu chu i shen den lawin bia in i shen chuan thale khi hwan birthday ania in local ve ngei don nia ati menu chu angoi renga i sen chuan somna ani lo meng chung ko mi ini anga iti tur ani chu chuan yang master food chu kan thil soi kha i lo soi pui le em ati menu chuan chu tiang em a thil ti thei ka ni lo chu mai ba ka hwan kha i chuang ve wani lom ni ke nei lawin ani khan nei se indu anga i che thei zok i ring ani lom ni ati hi sen chuan nang nu mai hi ti in aron an khum le shep king shao khan an chong zong chu lo she ve vekin room a chuan ron luta phone chu lak sakin mrs meng keima fu king shao engtika ma indu angkha chuan ka thopui thei lawang che u chu mai ba ka mengyu hi lo nei te lo po ni ila meng hwan kha chu ka nupui ani ngai chuang lawang chu wang chuan khatia thil thleng lo tur top soi kha du tok ro ati i sen chuan nui tlon chung chuan chu tiang zawng ani lo to chu so hin alo phana samaya king shao chuan phone chu ada mak menu chuan lom mel tak chuan lo enin lom thu chu a shila king shao chuan ka kalbo chunga thil thlenga om chuan milo shilwa tang che ati menu chuan ole kapi le pu te po kartin kalova tlo don nia ati a king shao chu abu ngut anuwa chuan mengyu le mi chuan king shao kal tur chu thla in mengyu chuan mi chu abai ti ra king shao ve thung chuan mengyu luwa chuan chu lin mengyu chu aphu de uzok engma chu soi chuang lawin nui suk chuan ena akal san mengyu chuan en zui de vong king shao po chuan london chu thleng to in ana tho tur ang te chu a thok nga la mengyu po chu tiang bokin a na a te kalin mi nen chuan an om deuh chot bok thlachan ve don lai anom shan nuwa chuan king shao chuan assistant an ron lu chu mengyu in alo biak lo chu azota assistant an chuan ai miss meng chu anun dan pa ngai rengin anung ni in ka sha ti in alo chang king shao chuan anin biak na hnu te chu enin alom vak lo ti a hmela chuan a lang sin chu in thlakin hwan birthday ni chu ani a party bus sayin mi po an som hnem hle Mr. Meng chuan mi zong shat lai chuan hwan chu a pian cham lom pui nan a share pek tur thu chu a soya hwan chu lom hle in i shen po chuan a lo lom pui hle midang te chuan kut chu an lo beng deuh dar a mengyu po chu an bula ni lo a sang chuan dingin kut chu a lo beng ve midang te chuan so an falak zoka ani sia ma se an fan tak ai pun anin hnai mel dai zo ka ni so an lo ti a mengyu chu an nui ringot mi pa pakhat chu te po hwal ru ka lo nei to boka lu chung ko fa pa kha anya khonge om ti in a zong kwal mengyu nen an lo in bia ti an va mu chuan an lung chu oi lo ngal hle a i sen chuan an naw pakhat chu mengyu ko tur chuan a ti ngal vakawin mengyu chu arun kalve mai boka i sen chuan engthil ngei hak hi meng chung ko mol phona ani theia sin alo ti ngal ringot mengyu chuan engi soi omzia ka tho chuang nge ya ka leania ka du khopa sin man to tak ni lo ma se ati hwan chuan mengyu hak turi nei lo te chuan me shil mai turania ka ngalom ma se nangma mu sit chungin ka soimya lawania o alo ti kwal vel i sen chuan
ni chia a shima pasal nei to ini kha lu chung ko fapanin khan engwanga loin bekwal vel nge inni a zak theilo lutuk mai nangma enkol tunu chi khan engma azirtir lo top che ani hi ati fok foka mengyu po chu insum thei to bik lovin ni e nu pakhat chau ka nei tlata tin ni chu chu nang hi ini lo ati tamaya yesen chu thinrim le si in mengyu maya chuan a beng ta sok hwan chu lo khisuk in no insum ro alo ti vela mi te chuan oi nga tinge ti in an lo phun mur mengyu chu ril runa hle ma se cha chu atum bi khau lawa yesen chuan hetiang imi je thalo sam chat ka tum lo keima thiam lo po ani tele ati mengyu chungoi ringin Mr. Mengla chuan engma chu asoi ngam si lo king shau chu run langin na chu alo thok mola Jingjao Khan voice message lo thona mengi omna le yisanin aben thu te chu alo shil mengi run lang ve le in pona chuan alo dinga king shau chuan alo call Mr. Fu enge ni ta thil thleng omem ni ati king shau chu alom vak lo ti sha tak chuan nangma khan thil min shil du in yem ti in sot mengi mai chu le sen vekin adoma kan piano te kha kathak achiat wangin chuan madam kha afa padam lo wangin chol ka pe boka ti in a chang king shau chuan adang alo ti le mengyu chuan kapi kha a shitlanga maselunga su damdo ina ka kalpui vek to a chalu tok ti in a chang le king shau chuan chu lo chu a ti le mengyu chuan engchunge ni angle soi mai ka nei amoni le ti in ngai to phone chu da hla in a thodeu hal Mr. Fu khata chuan zan ani nge yang ti ro na te kha thogrem lutuk lola ka da ma support ange ti in a da ya engchunge mo ishat le ti in ngai to neu hwan ron kalin khali kanaw hei hi ti in kor ha khlui re theilo kai chu ron kengin hei hi nikum ka pen cham chau khan ka ha ro a run ti mengyu chuan ka du lo nei zok ro ti in lo chang muka hwan chuan ama a chuan the in akal sun le ngal hwan chu in chunga valut le in nu kor chu ka pe ma se a hadu lo chu avati vel yesen chuan ti khan khan ti ro alo ti king shau ron langal tur chuan ati zan chu ni in yesen chuan khonge mengyu kha ati hwan chuan in chunga ala thu chuan lo chang yesen chuan nia tikhan omzok ro se yang master fu omve phe se chu min timwal phau dir don ani kha meng chung kwa min ngai ne vek don na sin ati king shau chu ron thleng hlulin a ron lut hwan chuan omdan chu lo thlak nga la nu ente una pa fu so ka pen chamin lompui turin alo kal ve ni so alo ti yesen po chu alo khi ngal vurvura Mr. Meng chuan king shau i local thei ani mo ti in alo ton le ngal to hle yesen chuan kan mengyu ve hi engma po min shil lo soi ve turania chu alo ti hwan chuan king shau chu din na yin una pa ka pian chamlom turin ilo ho wangwanga mi ti in alo zota king shau la chuan khonge mengyu chu alo ti Mr. Meng chuan englo in chunga kha kan auti range ati king shau chuan angai lowang keima ka kalmo yang ti in chung lam chu apana hwan chuan avalung oilo melve mengyu in thil ti swal anei le to anyang alo ti zom zat yesen la chuan karin dan vel ni hetiang a thlen hi alo ti mengyu churon langin a chanu nen khanan lo in bia a chanu chuan tinge inu in aben thu cha chu king shau ishil mai lo ti in sot mengyu chuan shilpo ni ila enge sot na London atang keima wangin alo let wangwang chu karing lo ani contract manga in nei mai kan ni sia ole tuna chuan da report kanin bele don nya ti in noi lama chuk ve chu atuma kong khar hong cha chu king shau lo ding reng to makti in atol nung shuta king shau chuan kal na yin mengyu min shil du in yem ti in zot le
mengyu chu angoi renga akuta chuan vanin keiman ka chan sakang che ti in hnoi lam chu apana Mr. Meng te chuan an lo en thap king shao chuan Mrs. Meng ka nupui I beng ti ka lo hria a chan cha takin nei ka be sei alo ti I sen chuan enge ni vak chuangang nu in afanu athunun chu thil swal ani hleinem ti in noi chung chuan lo changa king shao chuan thin rim tak chuan engwang che in mo ka nupui chu I lo ben ti in zot le midang te po chu an lo hoi ta thapa Mr. Meng chuan Mr. Fu asoi to ang khan afanunia athunun nan alo beng ve palani kha alo in sum zo lo ve bok nen ti in noi chung bok chuan alo changa king shao chuan ben na tur khop ka nupui hian ati swal ka ring law tuna ngai dam dil ro chu ati I sen chuan mo ti in mak chu alo tilutuk mengyu chuan king shao atana adin lewang chuan alom hle a alo en char char thung I sen chuan mengyu mi zong zong hua hian inu hian ngai dam ka dil che chu I du ami ati le khera king shao chuan du tok ro khatyang angati kha hun ka peng che u ni thum chunga mi zong zong sha ta ka nupui ngai dam I ron di lo ani chuan in tan apoi via wang ati an pathum chuan mi zong zong sha ta mo ti in Mr. Meng chuan ma se chu alo ti king shao chuan vin deuh tak chuan karil ru ka thak don chuang lo I ron ti ngei chu anga yang ti in mengyu chu a chwa puya mengyu lombok si chuan anui sak ringota a en deuh char char kara an chuan nu chuan mengyu chuan lom thu chu a shela king shao chuan enin mengyu enge kanin zomna ti in zot mengyu chuan nupa kanya ti in lo changa king shao chuan ni nupa kanya tuna china chuan engpo I chunga thleng se mi hri zel tawng che ati mengyu chuan o ma se kanu tak ani wang ani kha ka do mai mai ni lo se chu ka swal le tang ti in noi chung chuan a changa king shao chuan a chala chuan lo pen zeu mengyu chuan pen let ngalin a in thlashung le si chungai dam chu adi le king shao chuan a ku chu lo fanin hei hian I lo be let ve angamo ati an pahni chuan noi chung chuan anin mel deuh wangwang in an thleng cha chu mengyu chuan mi chu alom ngala king shao chuan in bol faila ka library ya min lo muro ti in chunga chuan a chhausan mengyu chuan mo ti le adu ti na mi a apma khan khum chawa khan alom to si lawa ti angai to in ape ilo rulu tuka ain bol zo nu chuan king shao omna lam chu panin alu ma chuan ain fuina sa hle a dar thalang chu awakik zeu king shao chuan local ro hei hi meng chung ko hne na changa zang na dom na I don thei dan turania ipom chuan I sain don nia ti in lekha chu alo pe a mengyu chuan hei wang hian momin mu du ti in zot king shao chuan o ti in lo changa mengyu chu hlim hle in a sain ta ngal king shao chuan iwa hlim be a ti in lo en char chara mengyu chuan tinge ka hlim chu arem lawami ti in ain thlashung no hle a king shao chuan engpo tok la mi hri zel tuang che nilo se chu kha ai ma khan lo le tur kanya ati le mengyu chuan milo kol khan thil thleng I shivek to ni ti ro keima wangin I lo let nga lamo ti in zot king shao chuan o chu wang chuan mi hri zel tuang che alo ti mengyu chuan keima wang chawin alo le tania tiangai to in ain thlashung ru hle a kati boy che ka hlawa chu wang chuan ka shil lo che ani chu ati king shao chuan minti boy thelum kan nupui nia a poina omlo chu ati le mengyu in thlashung chu akun ta ringa a room a let nu chuan a lekha sign adha that pa chuan king shao ne na anin tiam na lekha bu chu a mu a chunga inziak te chu a she chuak war atuk lama chuan king shao le mengyu te chuan Mr. Fu te chu an vatlo le a Mr. Fu le king shao chuan chess chu an lo khel mengyu chu ron kalin in tur chu a ron pe a kapu tunge chakjok cheu ti in zot Mr. Fu chu a chaklo wang chuan lom lowin chan po chu alo chang lo
King Shao chuan keimah ka chak alo ti Mr. Fu chuan menu kha nangman lo khel pui ro a ti a menu la chuan ka thiam ve vak lo sin hei chu alo ti Mr. Fu chuan I thei to phan chwa ve re re te ti in King Shao chu I nupui ani hi o dim ve de wang che a ti akal sona menu po chu thu in eng thile mu chu ka tha ve do nem ti in a zota King Shao chuan nga tinge ti in lo zot let menu chuan nang ni mi house ho hian thapin nei zia sia ti in lo changa King Shao chuan oli a tha lom ti in asana phel chu atum menu chuan ai khatyang lo khan ka chakani chuan ka du min ti hlotlin sakang alo ti King Shao chuan ani chuan ke chuan du pakhat chau ka nei kan ti lo na rei to boka chu ati tamai menu chu meng phokin khatyang khan soilan top top kha chu amoi lo ti in a hoi kwala King Shao chuan I thei to pi chuang nga yang alo ti le menu chuan te reng mai nangpon I thei to pi chwa don nya alo ti anua chuan menu chu chakta zokin King Shao chuan I du chu soiro le alo ti menu chuan ni thum chung na thil wangin ka zin do na chumi chung chuan mi min lo en ko sak thei angem ti in a zot King Shao chuan khatia chakher lo po khan min zo thei renga lom khang te chu ti in lo changa menu chuan kain thlasung lom ti in noilam chu amel chuan I thil du kha nupain an ti chinania I mamoni chuan ka in pe renga lom alo ti ve bok King Shao la chuan in pe reng a voi ni nuwa tungi muthungai alo ti menu chuan ka mutha chwa ka lom I chawe mo I mutte a chwa ve ngai lo mi alo ti King Shao la chuan ai chaw ngai lo alo ti muk menu chuan chipa changa ka lo ho huna I du chuan I ti theyang chuan loin siam rem deuh ka tum don nia a ti a King Shao po chu a khi suk suk mai menu chip kal chung chuan mi chu King Shao chuan lo en kol chara zana chuan King Shao chuan video meeting lo nei in mi chu abula chuan lo om tir ve menu po lo thleng le to in mi chu run zong kwal nga la King Shao omna chuan run kalin a tho deuh huai King Shao ke korle phe khoka hmu cha chuan a leilai hun chu alo langa chung ko hak che ni thu chu King Shao chu alo shila King Shao la chuan du lo me lu tuk chuan lo en ui telem chapal le kor su tanya tun hun ron lang le in King Shao chuan chapal le ki kor chu alo hange ya mi po chu alo hak tir menghu chu nui tut tutin I hadu lo I mukatia ati mi lo en kola wang chuan lom thu chu a shil boka King Shao chuan meeting hei ka neya ti in lo chang menghu chuan o ti in mi chu awa pom sun a thopui pa chuan hei hi Mrs. Fu chu ani mo ti in lo ngai to a menghu chu a room a omin an jip kalaya a thopui nu in mut kor sexy dewa pek chu alo en meka King Shao chuan menghu ti in a run lo ma chuan ada thalewat I thil min tiam kha kala sharing ania run ti ngalin menghu chu a run hnaya fo chu atum asir mut kor chu muta in hei hi tuna I hak tura mi ti in a zot menghu chuan ni chuang lowe ma se Mr. Fu ivalom mel lo ve I thin rima mi ati ka hangal thei thawanya ati zuya King Shao la chu ain sum mel zok lo ni in ti hian ka thin rim melamo alo ti menghu chu alo mu ngau King Shao chuan engma soi chun zom lo chuan fo chu atuma menghu in light off talila ati po chuan chang to lo win thlak hlel mel tak chuan a fo pa hun chu an mang dun zui le ta bok ato zinga chuan menghu chuan an ei tur lo siamin ei tur chuan King Shao lo nga ka King Shao po run thawin menghu chuan chu thwai tur chuan alo ti King Shao chu a khi deuh suka menghu chuan artui mel moi lo chan chu love shape in ka siam pala I ka du ta che ti na ani miah lo ania kanin rem na kha ka she chiang lu dukania ti in ba deuh noi chuan a soi fia nga zung zunga King Shao chu ngoi rengin alom vak lo ti chu a hriat na thoka ngai ti in a tho ta da ya menghu chuan nuam lo ati lutuk zanlama chuan menghu chuan King Shao chu in tur kenin ka lo lut theyangem awati hei bong nu te ka lo ken sak chi a nai thok rim sia I chaw lutukang ati a
King shao chuan dawhkan a dah tur chuan alo ti a menu chuan da in dawhkanah chuan a kut da in dawmpa chuan ngaidam chu a dil le a King shao chuan a thin rim lo thu le na thaw a ngai thu chuan alo chang menu chuan oli ani chuan ka ti boi rei lo hang che ti in a chuak le nga la King shao chuan menu thu soi chu ngai to chuakin a thaw deuh hal ringota Scene chu in thlakin menu chu a na thaw na hmun alo thleng to a na thaw kho chuan boss tharan nei tur thu le a chhiat lo zia te chu an lo soi na sa hle a school lu na te thleng chuan soin menu chu Mr. Shen nen in lu thau thin sia I shelo mu tia an zo lai tak chuan menu ngai zawng hlui ni bok an boss thar tur Shenjin chu alo lu ta midang chu ai a thaw chhun zom thunga Shenjin chuan menu zo na thlen chuan dingin a zawng deuh assistant chuan Mr. Shen diklo omami alo ti a Shenjin chuan omlowe tia changin a office tur lam chu a pan menu chu a chanu janin chuan in textin in mu chu an tuma King shao chu a hotlai tur thu shil tum zetin kati boi palang ti in a bele talawa a thopui te la chuan Shenjin ngai zawng te thleng chuan soin King shao ka zen nen anin ngai zon thu te chu an soya a hnuwa chuan menu chuan a hna chu zo to in jam mutur chuan kal chu atum elevator lu chiat ya chuan Shenjin kharon lang hlolin a ron chuang ve a menu chu angoi reng Shenjin chuan yu ilo tha em biak che katum char char china ma se atlang ngai miah lo chu ati a menu chuan I bei thlon ani chu kha number kha chu ka man lo na rei to ti in alo chang mak Shenjin chuan ma se a ring tho chin sia alo ti le menu chuan engtin ma chang lo chuan a chwa san dai Shenjin chuan zui tum viak ma se ko le don wang chuan en liam ta ringota restaurant a chuan ja le menu te chu in mu in thil chu an ei du na ja chuan Shenjin lo let le to ti kha ka shat na rei to a ma se ka shil ngam lo che a ramdanga akal wang khan in chen kha nia anu lo in rol ve bok nen ila thei ngil thei lo tak tak ami ti in zota menu chuan tuna chuan ka bo sa lo mani to ti in lo chang mai King shao chu lo langin meizia chu chung chuan menu chu alo lak ngak ringa menu ron ho chu zan in chu iwa tlai ve chu alo ti ngal menu chuan ka chanu nen thil kan eya ti in lo changa King shao chu a mela chang chuan alom vak lo ti chu a shat hle ron thawin menu nupa kan ni a ilo hotlai don te chuan mishil ve tura lom ati menu chuan kati boi che in ka hlawa nimin lam khan ilom vak bok si lo nen ati a King shao chuan message po min thon thei ringa lom lo na ka nei lo ti in a changa menu chuan text che chu ka tuma masin danga chuan ka shil ja to ang che ati King shao chu lo bu mutin keipon ka omna tur ka shil che ang che chu alo ti vele mai boka menu chuan ani chuan I thin lunga khan mun kala chang ti ro kamar ka chhia em ti in akun nai dewa King shao chuan chan ngai na shilo chuan alo en reng menu chuan I ka soi omsia chu nupa kan ni na angin ania ka du ta che moti na ani lawanya alo ti levat King shao chuan I mar ka chelowe mun po ti in alo chang menu chuan ani chuan a that chu kamu phot mo yang ti in chunga chuan man mo deuh chuan a chawa King shao chuan menu thu soi ngai to zui chung chuan a chau lai chu a en zuya atuk lama chuan menu chuan na chu thokin a thopui nu chu a phone a chang chuan an ron kola a thopui nu chuan makti tak chuan enin ala King shao lo ni in menu kha ka belo du a pasal ka nya chu ati a thopui nu chuan nui vur chung chuan kha I pasalin a bedu che ati menu chuan la in o inge ni ta ati a King shao chuan I phone ni thei ngila heta reception bula khan ka oma lo la lok ro o chu a run ti menu chu man mo taka chuakin phone chu a zuk la a kan le thoi tur chuan a ti ngal King shao chuan nga tinge I thopui te min mu le pasal I nei ti chu an sha ti hlau viawem ni ti in a zota
meng yu chuan ai pasal ka nei ti chu an sha lom ma se zung bun ka bun lo wang hian an oi vak lowa chu ai chuan ita na poi thei palang kal thwai zawk ro ti in an nura ke sha chuan nupa kan ni hi poi ka ti lo chu alo ti chutia anin nor kwal vel lai chuan shenjin kha ron kalin meng yu chu a ron kawa ke sha po chu president fu ron ti in ke sha la chuan alo ti ringot meng yu chuan so elevator in hong to anya ka lang le ati ke sha po chu akal ve maya meng yu na thok le tur chu shenjin in akuta wanin meng yu laka su in bya kan nga ania ati meng yu chuan akut chu phi thlak tumin min thla ro engma soi tur kan nei lo chu ati a shenjin la chuan a thla du chuang lo king shao kharon let le in shenjin kut chu arun da thlak sak po pa shenjin chu amel no lo hle meng yu chu in bang don to tho ka lo ma kang che chu ti in akal le a meng yu kal le tum chu shenjin bok chuan wan bet le in meng yu ani nen khan engin zom na nge in nei ti in zot meng yu chuan akut chu phi thla in ka pasalani kha ati shenjin chuan adara chuan wanin ani khatu nge ani sha em engtin nge nei thei ti in a haw ringota meng yu chu tal vak vakin shenjin min thla ro na thona om kan ni hi ati tal chhuakin rang la tuk chuan akala shenjin chu alung oilo mel tak zet meng yu le king shao te chu ho du nin king shao chuan ani khatu nge ti in zota meng yu chuan kan boss ani kha ti in a chang king shao chuan inin shenga yem ni ti in zot le meng yu chuan shenjin ani kha ati le king shao chuan meng yu chu enin angoi tereng zungbun bun lo thu a soi vel khangai toiletin zungbun leitur chuan a kalpuya zungbun chu na thok te chuan chi sang sang ron keng chhuakin king shao chuan I du ber kan bun tur thlang ro in nei na pa ngai kan hman ma a kan lo bun tur ati a meng yu chuan in nei na pa ngai mo alo ti king shao chuan tinge I du lo mi ti in zota meng yu chuan kan tan chuan in nei na pa ngai man chu angai kher do nem ni kalauti mole ti in a chang king sha chuan en wangin nupa kan nya in nei na pa ngai chu kan nei nge yang ti in a ding hluaya heta an nei hi I du lo ani chuan mun danga kan en thelum chu ati meng yu chuan angai lo ti in per khat chu a thlanga king sha chuan zongbun chu la in abun tir meng yu chu alo khide varvara kabun tir ve nge anga yang tia ngai to in zungbun chu ala ve le a abun tir an pahnih chuan anin en deuh wangwanga an khi sak sak reng mai sin chu in thlakin king shao chu a na thil wang bok chuan London na azin le dona kum thar hnuwa chuan a le tur thu chu meng yu a shil meng yu chuan mi Mr. Fu hi tlwang takin ikal donya ti ro li ti in anuya Mr. Fu tlwang deuhin ikal donya in en ko thala ati king shao chuan kazin tur chu ivalom hmel ve ti in meng yu chuan chan ngai na chu a shelo hle a king shao chuan ron fop thutin meng yu makti in ring man si lo chu a meng phok na salutuk ma se a fop le ve mai boka assistant ante chu ron lutin Mr. Fu ikal na tur kan pe to ania chu an ron ti anin fop lai chu mu in rang lutuk chuan an chuak le ngala anin fop zo chu an pahni chuan an lai dun lutuk king shao chuan kakalania ti in rang lutuk chuan a chuaka meng yu chuan in nei na a in thla nan anin fop ngayem ni ti in a ngai twa king shao po chu London thleng to in amu tha chu lai chuan meng yu ringot chu amang phana run harin tui chu a in deuh khal khala meng yu nen anin biak na chu en le tin biak dan tur mai sha lo wang chuan a thil post chu en le tin mi ne na an thalak te chu a like ringota meng yu chu ron langin a na thona a chuan a lo la om ke shao thil ron like chu mu in mak chu ati dewa biak mai chu atum ma se soi tur shebik si law mi anga ya nyanga te chu ati a hnuwa chuan ina ho in king shao chuan gi falo thon a hong chu sana alo ni sana wanga anin hna lai te chu a she chhuaka
bun chinin atok cha wang le moi ti em wang chuan a khi deuh var king shao chu avakola king shao chuan phur tuk chuan alo la Mr. Fu ithil min lo thon hi ka hmu a chu a ti king shao chuan moi ti em ti in alo zot mengyu chuan moi ka tilutuk an brand hi hmeichhia ta tur an lo siam ve ti po ka lo shelawa I thlang thiam hle mai chu a ti king shao chuan abi ka asem tir ni thu chu a shila mengyu chuan lom thu chu a shil an pahnih chuan an hlim lutuka assistant an churun lutin king shao chu Mr. Fu zan ina zan rakil chhuana tur inei kha o ti in ron shil anua chuan mengyu chu a phone ri chuan ron ti harin engwangin nge tunang huna tek ka alarm ri ka chu a ti bui buya king shao in lo ko lek chu ni in mengyu ka hmu thei lo chi ania ti in a au chel chu la mengyu chuan Mr. Fu ivarui em ve a ti king shao chuan ka rui lo mengyu ka hmu thei lo chi ania chu a ti le a mengyu chuan I camera kha enro Mr. Fu tuna hian keinia chuan zinglam darnga chau ani ti hria em a ti ha chaw zawk tur chuan a ti ata mengyu po chu thu tha in ole ani chuan kanin bedon nia chu a ti anua chuan king shao po chu pa ngai to in mengyu chu a rui em awang chuan ngai dam chu adil mengyu chuan Mr. Fu ni za nei thil soi kha ka ngai koi lo ania o chu a ti a king shao chuan eng ka thil soi mo ti in lo zot le ta mengyu chuan min hmu du thu I soi kha a ti king shao chuan pasalin nupui mo a chak chu ngai koi tur om hlei nem ti in lo chang mengyu chuan na chu akal le to a mengyu chu shenjin room a chuan valutin Mr. Shen engi ni ta chu avati shenjin chu run thawin a run kal hnaya inbia kan ngai chu a ti mengyu chuan soi tur nei lo thu bok chuan a lo chang le a shenjin chuan mengyu phekhok shui in phel chu hmu in soitum chuan a kun mengyu chu a to sana Mr. Shen line pe lo sham ro thok ho chau kan ni ti thei ngil sula a ti a chutia shenjin omlai vel chu kyo fei khan lo hmu in video chuan a lo la veka run lutin mengyu chu tuin run the chhuai nang hi iwa sak thei lo ve shenjin lo thlem ve lamo ka u ka shil nge yang chu a ti a mengyu chu thin rim hle in dokane tui chu ala a the let ve ngal shil tur chuan a ti boka shenjin chuan kyo fei chu du tok ro thok ho mai kan ni hi ka mi mu apyang lo ngai thei lo ja su ka eng mai ni lo chu a ti kyo fei chuan eng moi soi kha ka zoi char chung che pon tiang hian min ti mo ti in thin rim tak chuan a chhuak le nga la shenjin chuan mengyu chu I cha em ti in zot mengyu chuan ka cha ti in lo changa shenjin chuan ramdanga khan kal lo taila ani kha inei kherangem chu a ti mengyu chuan ila ti hun ani to lo engki ma thlen tur angin a thleng vek to chuan Mr. Shen kanin kar hi nang ka boss ni a ke I na thok chu thei hil ngai su ti in chuak king shao chu run lang ve le in kyo fei chuan mengyu chu alo hek zol zota king shao chu alom vak lo ti chu a hriat mengyu chuan run kol ve le ngalin Mr. Fu kyo fei khan ro kol to che em a ti king shao chuan kol to e ti in lo chang mengyu chuan min zo dui na yem ti in a hlau thong ru hle a king shao chuan tuin I thelet ve mi ti in lo zot mengyu chuan o chumi lo chu min zo dui na yem shenjin lamte a ti le a king shao chuan ila du em ti in a zot tamai mengyu chuan an zo na po chang lo chuan anin nei na chu a za zia thu chu a soi cham ringota king shao lung oi lo chuan meizial chu a zu mengyu in Mr. Fui langai thla em ati po chuan a chang lok lo angoi wangwang no chuan engtiklai po in kan nupui in rengdon ti kha shala ingai zawng hlui nen inin kar chu chingfel vat ro ti in phone chu ada ta daya mengyu ti ngai na shelo lutuk chu mi kwa chung chuan a chak ta top sin chu in thlakin Christmas ni chu ani a mengyu chuan king shao ei tur siamin thon chu atum abyak ma te chuan ati dan tur te chu azir lok thlapa
a call alak thei lo wang chuan a assistant an chu callin king sha omna chu azot assistant an chuan Mr. Fu hi apum nom lo wangin zai anga ya tuna chuan damdawi ina om ti in lo chang king sha chu damdawi ina chuan ron langin an lo zai to a nurse chuan khwati a changa zaina nu po adam chak dewang Christmas hi nangma in I hmang do nem ni ti in lo chot khonge inupui chu ati a king sha chuan heta omlo ti in lo chang nurse chuan ani chuan Christmas chi baile ti in a chwa santari king sha mu hil chu harin zung tur chuan a thawa thinrim tak chuan tuma en kol ka ngai lo chu ati bui bui kong khara hong cha chu mengyu lo dingin mak chu ati lutuk mengyu chuan mi tuitling piao chung chuan engwangin nge engma mi shil lo chu ati king sha chuan ba deuh nuai chuan in zaina lian thamani lowa mase engtin nge london ron thleng tur rian iti ti in a zot mengyu chuan ka sheve rengdar kar som pakhat la ngai ti chu mase nang pon min ti sakve thawalom hetalo kali du lo chuan hotela ka thleng ri mo yang ti in kal chu atuma king sha chuan akuta chuan wanin kal lo tur chuan ati anuwa chuan mengyu chuan amu thatira ti hlimtum chuan fiam thu te chu a shil king sha la chu anwe zawak box si lowa mengyu chuan fiam thu tho hi chu ka ti chi ni lo wanyang ati le king sha chuan anui za thla ka lom alo ti mengyu ka lome o ati zuya mengyu chuan nupa kan ni hi lom thu in shilangai lo chu ati an pahni chuan tlat king sha chu tolin ani chuan ta hian lo mu ve ri mai ro ati mengyu chuan mo tuna chuan iti theiri hleinem inat kha alo ti king sha chuan engthil ngei lo ngai to da ya mut moi moi rom ka soi ti in anuya mengyu chu sakle si in I kamanga chesia khumate boxya chu ati kwale king sha chuan kashalom mase reilo te mulokang chu ati mengyu po chuan rem chu ti vele main khum khata chuan an mudun ta bok atu zinga chuan mengyu chuan parda chu kewin vuratla emu chu ati a phuru tukin Mr. Fu enro hei vuratla nia chu ati chul king sha chuan mi thil ti fai mai mai ni kha ti in nui chung chuan alo changa mengyu chuan heta vurtla moi zia hi an soi china ka omla ya hmu ka du sin mole chu ati king sha chuan reilo te ila cham theyangem heta kum thar man dun ka tu a ti in a soma mengyu po chu nuin alo bu ngau ngau kum thar ni chu ni in king sha chuan mengyu chu zanjakil tur chuan alo nga ka mengyu chu moi taka in chein alo chuak Mr. Fu engtiklain nge heng korte hi minlo le sakmana ti in lom ti sha tak chuan ron zota king sha chuan I in me lutuk chuan ti in chi chu run la in a ortir le mengyu chuan hei hi kumthar gi fami a chu alo ti a vuron tlat chu mu chun zomin ente Mr. Fu vur atla tak takania chu ati amoi zia hi ti in a hlim hle a king sha ve thung chuan mengyu zok chu enin ni e amoi tak zetani chu ati sup vursur chu atak ni lawin assistant an le anauten an siam chopalo ni a king sha rahman na ve ka lo ni pakhat chuan vur takatan chuan alian lutuk lo mu te chu ati chel chula assistant an chuan Mr. Fu in heng te chu lian ati hleinem ti belzel ro ati a mengyu chuan lo she pha in anui chu azalutuk king sha lam chu hoin mase Mr. Fu vur hi alian ma lo mu chu ati king sha po chu lo nui ve in anin en deuh wangwanga king sha chuan akonga chuan domin apot na ya mongchang chuan a fu sin chu in thlakin mengyu chu alet masadona pona chuan anin thla mengyu chuan loin enkol tharo o chu ati king sha chuan ole milo ngak lak kalo ho watang kal to ro chu ati mengyu chu kara chuan lutin king sha chuan anaw pakhat chu bia in ati tura zowa theina na mala tur chuan ati chupa chuan o mase Mr. Fu thilman hmu thlak tak oma mi ti in zota
King shao chu nui sukin a zawng bun chu a ena ka nupui ka ngai to mole ti in a chang a hnuah chuan king shao chuan a hna te chu zo vatin a lo hu ve to a mengyu chu a zawng ngal a hmu lo wang chuan a kola mengyu chuan nga ti nge mi shil lok lowa business trip nein kan zin dai lom ma se ka lo le to don a ti chutia anin biak lai chuan a tho pui pa pakhat chuan mengyu Mr. Shen so roi lu tukin a oma engti nge kan ti ang chu a ron ti king shao in lo shat ve vek wang chuan a lom vak lawa mengyu te po lo let le to in airport a chuan motor an lo nga ka king shao chuan ron taxin a lo ram tur thu chu a ron shil mengyu chu khisakin driver a ron tir don ani hi ti in a ngai to a ading son tur chu a ke ulpal shenrin ron kalin I tha em damdo ina ka shwayang che ti in a ron wana mengyu chuan min thla ro ka tha ti in a tal shenrin la chuan a thla du lok lawa mengyu chu king shao chuan ron kolin second som ka peng che do soi suang che chu a ron ti mengyu chuan he tai oma mi ti in a zota ka ke ka ulpala hei Mr. Shen hian damdo ina min shwai tumani hi a ti king shao chu kar atanga ron chhuakin alom lawani ti chu a hriat le a ron kal na in shenjin po chuan mengyu chu a thla ta chau mengyu chu a dara ko in kanupui chu keiman kalau kalpui mayang ti in a poma karlam chu a pan pui shenjin chu thinrim hle ma se engma ti thei a nei lo ti a in sha ta wang chuan engma chu a soi lawa king shao chuan mengyu chu pom lutin chutlenga chuan chutir mengyu chuan kora chuan wanin Mr. Fu I thinrim em ti in a zota king shao chuan nupui te mi in an lo hnaya an lung oi lo ang kha ani mai ka thinrim lawania ko omdan hi chu lo shathia mai ro chu ati mengyu chuan ole ka shathia me ti in a thik dewe moni le ti in ngai to a king shao chuan mengyu ka na wangin me chidang shim shim ka tokin ka mu man lo to pania fer taka kan che tanga ya ni ati mengyu chuan a thik le lo fer taka che ta du mai ani chu ti in ngai to le a king shao chu om na in dan thar kan sia mang dar som ma a in thlen zia tur zom lo kan omani chuan shem na kan in pe ze lang chu ati a mengyu chuan in mengyu chu a fop thuta zana chuan king shao chuan meizial chu zu in a tho deu hal ke hi kanin rem na ang khan ka kal thei tak tak to lawani hi engi mo ka shat le chu ati a thole hal chin sin chu in thlakin mengyu na bang chuan taxi chu alo changa a thopui pakhat ama lo be sei ve deuh tu chuan thla angai le ngai lo chu a zot mengyu chuan angai lawang ti in lo changa king shao chu motor ne na ron lang hlolin mengyu chuan heta engei lo ti do na chu ati anui deuh var king shao chuan kalo shoi don che muli khoya muni shwai che ka du a chu ati mengyu chuan khoya mo ti in lo zot let king shao chuan local ro ishim mayang ti in motora chuan an luta ama lo be sei tu pa kha a lo lom lo lutuk a thopui te la chuan mengyu chuan pasal nei tak tak ani kha a pasal la kha Jowling president Mr. Fu alani zui ti in an lo soi zui sap sapa king shao chuan mengyu chu meng chung ko ina shwain Mr. Meng chuan an du anga thil kal to wang le an company po malam apan to thu te lo soin share chu alo pe ve a mengyu nakina po nangma en kol turania na alo le to la kan du chuan thopui chu rem ti ta ni mo khang zong po kha iti vek ani ti ro ti in zota king shao chuan o ti in lo chang mengyu chuan iti khera ngai lo sin chu ati king shao chuan mengyu ka nupui ni a ka thil zong hi I hlok na atan I mang vek thei alom alo ti min hmangaih la ka du ani ti in ngai to zui bok anua chuan mengyu chu lo in siam molin amit te chu abui deu king shao lo lutin I chapalo chu aron ti mengyu chuan sunglass chu wa ngalin ama amin zaina khan yang ati a king shao chuan ani chuan damdo ina ka shwayang che chu ati le mengyu chuan angai lo tuna chuan min la tu kanu le pa te muturin ka kal don ati a
kinh sao chuan ani chuan ka local vi ang chu ati menu la chuan bul deuh chuan angai lo chu ati a kinh sao chuan mak chu ati deuh ani chuan ka va thlang che tia a suitcase ten sakatum chuan menu chuan lo la sonin angai lo a hnai thawa lum keima in ka kal theyang ti in a chuak ta da ya kinh sao chuan menu in thlak thut chu mak ti hle in ti ngai na tak po chu a shelawa a khum bula anin rem siam na chu va mu in a ma a thlan chan te chu angai to chuaka senjin wanga ni mo tiang khop chuan a mi i lo du a ti in angai to menu chuan anu le pa te in chu thleng che in apa chuan kong chu alo huna nga ti ngei local tur thui soi lawa inu in I chan chin alo soi renga ti in hlim le tuk chuan alo chon anu po chuan boite tia lo van vatin inu le patak te chuan an dwa che em an ti du da che ami I pasal chuan a dwa che em a dwa lo che chuan chen mai ro o chu alo ti ka zung zunga menu cha chuak sa boxi chu a chap ta hom homa anu chuan ko in chap su inu hi kadam le thwai do na lom kan lawin khol char char to a chen dai mai ro o ati menu chu in shufa yin ka pasal te chu min do lu du ka lom ka chen lawang ati a ka hmangaih to zawk wanga ni ti in mi tuitling pam chuan a ngai to king shao churon lang ve le in duani le jingjao tenin chuan an lawin mu khoma duani chuan kan nu in hmeichhia pakhat lutur ka pui wangin a thin rima min chena duani chu ati jingjao chuan a du wang che ni chu a thin rim ti in an nuya king shao chuan an thu soi chu lo ngai thlave reng duani chuan una pa nang po inupui chu tiang wang bak chu ani lawang ati a jingjao chuan ani chu adang lamalom angai zawng hlui kha ala du a in thla hrung tak chuan alo ti king shao chuan engma chu soi lovin dar som hma a ka ho ngai tlat lo ti in chun zom ro u ti in a ho ta dai duani te chuan mak ti tak chuan dar som hma a engi omzia ho hun bi ka nei to amoni le ti in mak chu an lo ti lu tuk king shao chuan mengyu thin rim le rim lo ena du wang chuan dar som pe shet nu chu alu hma chuan a nga ka mengyu chu kolin mengyu zan in chu ka thian te nen kan in mu khoma dar som pela ka ho ania I du chuan min shim theyang chu awati a mengyu chu nuin Mr. Fu a poilo ka thin rim lawanya soi tur dangi nei lo chuan ka da phot mayang ti in a da da ya king shao chuan a thin rim miah lo min du miah lo ni don hi ti in ngai twa alung chu oi vak lowa atu ka chuan mengyu chuan kong khar ron ki ka wang chuan va hongin king shao lo ni mak chu a ti dewa anu le pa te po chu rondak ngalin king shao chuan in me sha tira thil pe ka ron ken sak te chu dokan na da in mengyu lam tur lo kal kanya ka in mu har tir chu wangin min ngai dam don ya ti in thupa chu a choi ngala a thil pek chu sanani in apa chuan moi ti in alo la ngal anu chuan lo signalin da le tur chuan a ti a mengyu chuan kapa chu thil engi mu u to omami ati apa chuan o ka sanga ti in a tho ngala mengyu chu pui tuma thawin king shao chuan abana chuan alo wan kalau pui ve ang cheu ati mengyu chuan Mr. Fu angai lo tuna chuan mi khwalin ya lo che ve lo mai ro ti in apa chu awa puya king shao chuan mengyu chu en deuh char char anu chuan Mr. Fu ati po chuan a shilok lowa anu chuan hoin king shao min ti zok ro chu ati anu chuan inin nei na hi danang lekani ti ka sha a ka fanu hi idu to lawe mo ininga ni chuan chadewin ichen donia khonga in tin na suang che thil apal tlang nem to e mai chu ati king shao chuan ani nen hian reita kanin nei do na lom chu alo ti an in chu thlengin an lu cha tia chuan king shao chu jingjao in ron kolin club thar ko hong do na una nu nen khan local ve ru o ti in ron som king shao ti in a suitcase chu ala a in chung lam chu a pan san dai king shao chuan min pe hel ni hi ti in ngai twa ato zana chuan mengyu le ja te chu in mu in ja chuan tuna ani kha I hmangaih to wangin chen I du mo lawyer mu pui turin ti chuan min ko chhuaka ati
menu chu ami tui lo tling pur ja chuan a chuan ente ti in king shao chu menu in lawyer a mulai chu a mu a chen ngei che adu ani hi senjin nin anum dun theinan ani angem ti in hetiai mual phau kwal ai chuan chen jok mai ro chu a ti duani chuan ni e hmangaih po ani chuang lawa chu alo ti ve king shao chuan hawai nin lai chu ngat chorin tunge ka hmangaih lo ti ya a ti tange nge menu chu lo lang le in tui tak chuan lo mu to a king shao chu roi tak lo lutin a ron fop menu chu ron harin Mr. Fu alo ti wat king shao chuan fop le in ani khan tang hian a ti ve che em a ti menu chuan tu mo alo ti a senjin mo chu a ti le king shao chuan a awi mo te chu ti in ingtin momin au kha ti in deuh tak chuan a fop le a menu ani kha thei ngi la min hmangai zok mai ro a ti menu chuan mi tui tla chung chuan hmangai zok chemo a ti king shao chuan o min hmangai zok ro chu ti in menu chuan lo fop let ve a zan hun chu an hmang dun zui ta bok atu ka chuan king shao chuan menu chu sitting room a chuan lo ngak renga dokana chuan anin rem siam na le khabu chu alo da menu ron kal chu engtika ma senjin ne na khan iom ka rem ti don lo ka nupui ini reng don fu king shao nupui ini kha alo ti menu chuan ingi soi omzia chu alo ti king shao chuan akuta chuan wanin min chen tumin lo yari muti ka sia menu ani kha du vyang ma la katan i thin lunga khan mun tlem te tal min pe ve ro ati menu chu mi tui tling pe chung chuan nu yin Mr. Fu tu na khan in pawng ti na emni ati a king shao chuan o menu khongai takin min ka san su ka hmangai lutuk che chu ti in akwa ta vong vonga menu lom box ti chu ami tui chu atla zoi zoya alo kwa let ve senjin wanga chen tu ma chemin nga yamo ani kha ka du to hleinem kanin tiam na ka sha reng wang zo ka lom ma se eng ma nei lovin ka chuak ta don thawani hi chu ati a king shao chu mi tui parul chung chuan nu yin menu chuan ke pon ka hmangai lutuk che chu ati an pahni chuan hlim taka nu yin anin fop ta vong vonga atop ta